bung thum na babulon lui kama kan thu a ani kan tap thin laknaw ka thleng thla chu puna lama min tir ta nga la puna a chuan 47 field ambulance IAMC ka zom nga la rei kala omma in Major McDowell chu min ho turin an ron da a he kan ho tu pathar hi Scottish pahuai sen Dr. Thiam tak MB BCH India ramalo thleng hlimani a ka omna 47 field ambulance chu aron ho nga la Major McDowell chuan min hmu phata tanga min ngai nat ngal mai awangin bed me na min hmanga puna tang chuan Bangalore lama kan pu tu chuan min thon le ta a ma se chu ta po chuan rei om man lovin Middle East lama doctor anin dai lo awangin 39 Gorkha Rifles medical in charge officer turin an son le ta thuaya chuakal na lama kal ve tur chuan min hruai ve ta zela Bombay atangin Arabian Sea Royal Indian Navy in Dolong HMS Windsor chuan kan pu tu in kan kal dun le tapawa chu kan chuan na longa chuan Gurkha li sipai enge mozat le pathan sipai in do na pan tur te nen kan chuang hawa puna le Bangalore ma kan khwa atanga hla ka ti tok to veinen tuifin rat ral pana longpuya kan han tol tamwa mo mai chu thla phang rum thei hial ani longa chuang zinga la chuan enga ti pui tur pakhat ma anom bok si lo kan khwa thleng le theia moi po in shelo chungin ma ni chawin long bathlara chuan ka vei toy ringot mai thina ka chuan pui ho te la chu lunglen she ve mel an pulhom heklo lunglen a hne in longa kal le holi puja huna in nanga Gurkha sipai ho chu pai hol khel le hup thuk khelin an hlim em thunga kan chuan na long chu chung lama British fighter Spitfire an ti pahnih hian min venga ui sathiam hruayang main hnunglam le hmalama bin thlo hwal ther maya ni enge mozat kan kal hnu chuan eden longkai kan thleng ta a eden longchol hmuna zan khat kan ri hnu chuan tuipui sena kan lut ta a tuipui sen kan lut ta chuan selsuk pastor ni khama thu soi karil ruwa lo mu to te churon kai tho le in karil ruwa Bible thu lo lang wara ai gupta rama tanga mosia hova Israel namin tol chuakin tuipui sen an kan lai hun tur te chu ngai to neu chungin kan chuan na long chu Suez panin na tol duai zela Arabian Sea kan kalkai lai ai chuan aral ti zok ti min ven dana tang chuan a hriat maya ma se him takin kan kal zela Suez chu kan thleng ta a Suez a chuan kan pu tu in kan chuka Royal Paratrooper Transit ke ma kan khosa a nili kan chol hadam hnu chuan Gaza lampanin kan kal le ta a Gaza a chuan Australian Armour Corps an lo oma Dr. an tlak chama wangin kapu chu rei lo deuh pui turin an ho tu pa Brigadier General John Ross chuan General Eisenhower hne na adila chung Australian Armour Corps sipai enkol tur chuan thlathum don lai kan khotang ta a chumi hnuah zong an mida tumna lampanin Jerusalem kan luta nithum kan chama kan cham chung chuan kapu nen Solomon Temple bangla chim lo om chun Israel hoin an ngai san em tra na bang an ti te Musulman Temple ming thang Al Aqsa Mosque an ti Dome of the Rock an ti te Masada kultang le Iswapian na mun Church of Nativity te le Dead Sea le akam kumran puk te kan tlo a kapu chu ka chuang hle a doktora ni na wangin asipai mi chek khop maya a hwai sen em awang chuan Gurkha li sipai ho phei chuan an ngai sang khopa an soipo in em chahadar saheb ti hlirin an lam thin kapu chu amingina Christian ve chang ani ber mai engdang ma lungkham nei mel pulo mei he zet secret zuk tur le ral ka chau lungkham mei chedu baulo le zu po tem chin du ei lawani Jerusalem atang chuan Royal Gurkha Rifles omna Mesopotamia ram tuna Iraq ram ni ta hi pan turin kan chuak le ta a Baghdad kan thlen chuan Royal Gurkha Rifles Battalion Medical Officer Captain Ross chuan min lo hmuaka Baghdad khopui dai fema kan omlai chuan German in Tripoli te Cairo le Beirut lam thlengin kai tum ti thom om ta a chuwa wang chuan ke ni lampo anin buat sai sau sawa ani telin Nazi thom chu anatial tiala German thona sipai Paul Luftwaffe an ti le an teng rual Panzer an ti te chuan chanan la tharin Karlova Mediterranean Sea po an thunun ti tuai tamai renga kubra thliar kar an kain German General theiming thang tak mai thaliar si halan ti thin General Erwin Rommel ho te chuan ma an ton ko duai mai ti report alo thlenga chuwa wang chuan 27 Gurkha Rifles le Jaffa khokianga om 96 Regiment le Norfolk Regiment te chu an hnu kira ai guptaram el alamen in dona buat sai ruchungin General Monty ho army khat chu anin sing sata sawa
Keini British Royal Gurkha Rifles ero chu Iraq khopui Basra daya Iraqi army tenen min hut chiari a ni khat chu kapu chuan Royal Light Infantry a thian pa Lieutenant Colonel Morrison akan turin min lian khothon puya kan chuan na jeep chu Iraqi sipai hmel thatak hmul sen thung mai hian a khala kan tlan tawang wanga kan thlen hnuwa kapu in Colonel Morrison a kom hlan chuan ke chu kan driver nen chuan sipai huang pona leng chuakin Euphrates luipeng kibar luyan ti kamlama chuan kan vak vela kalian puipa Iraqi driver chuan English thiam heksu vai trong thiam bok si lo in bemumal theilovin kan leng dun ve ringot maya chu luipui chu englui nge ti po hre chuang lovin akam chu ka shoot ve mai maya chutia kan len lai chuan luipui kama chuan English captain pakhat hi aloding ve wanga ke chuan za po soi lovin kapu he lui hi englui nge ni ti in kan zot chot maya ani chuan he hi Euphrates luipeng kibar lui ani hi he lui kam hi alom Israel saltang lungleng tra na luipui chu he lui kam atang hian Babylon lui kama te chuta kan thu a ani kan tap thin Zion kan ngai to in lui lai tuipui sutla te chuan kan chingchang te chu kan bang thin ti a Jerusalem ngai an tra ngoi na mun chu ti amin shil lai chuan kapule a thian pa Colonel Morrison a po chuan min ron fin ve ta a chu luipui hming min shil tu chu Royal Light Infantry chaplain Captain Michael Robert ani ti kapu chuan min shil hnu chuan chibai kan han in buk hnu le lopa keipo Christian masa kan pi le Putin Alexander por thingpui huan an runa Mr Winchester an thale afanu Mary Winchester an man thu te British Sarkar Expeditionary Force an ron tira tanga kan raman optak dan le missionary lo lu tak thu ti chu chaplain hne na chuan ka soya ani po English theology an in chiar zau tak chingang ani awangin chung ka thil soi te po chu alo shave nual to in Arlington mission in pathian thushil tura kan ramasap upale pu buanga an ron tir thu thlengin alo shave vek nge a chunga ti chuan alaka min titlang nelin ka ngai nat pha a ati zia hle mai ti chuan kapuli a thian pa Lieutenant Colonel Morrison anen kan pathum chuan Reverend Michael Robata puan in lam chu kan pantlang ta a Israel te Babylon saltana zara chu lui chuan kalunga ti len em awangin kapute inkom hlan chuan kibar lui kama chuan kawakal le ngata atul wang po ni lovin soi ve renga ti in ka in buala nukul cheu chungin Israel te saltan lai hun tur chu ka suang to a Abraham hne na pathian in rama pek kanan chu champui mithi awanga lo amumal man lovin ai gupta lama antan bosan hnu in pathian vekin mosia mangin churam chu lo turin ai gupta atang chuan a hruai chuak le a ti chuan Joshua hovin lung si takin an lo a an chatuan ram tur ang hial an ngai lain Babylon lalin suak sala manin Babylon lama a hruai le ta si a ma se chuan ram chu an ngai bang theilo Jerusalem ko pui chiang hnuwa chuan buar le len hlinga tla zo to in sakuten ko zola an hmang mai to ti po an hailo ma se pi puchen an ramani awangin an ngai in top in tai nei lo ni chu an din huna kan in din tir chinin ke tak po chuan lunglen thak ka ti a kumsang tamwaliam hnuwa Israel fati ang bokin Babylon lui kama chuan ka tap ve ta zoya bungli na bye bye Gurkha Rifles thaler vai vut khumup mupkara thirot le hum boxi chuan thim pui jing ai na sajok ma om hian thaler chatuan vai vut chu alian khuthim nguk reng maya chuti ang vai vut khuthim men hlei theilo kara thla enge mozat kan tam tal hnu chuan ni khat chu kapu ina puan ina min ko lu ta kapu chuan barmarama kali shem ti in min lo zota ke chuan kan ram hnai lamani a kan ram ka tlo ngal thei don chuan shelem love ma se nang nen kan ni si lawa kan ram ka tlo ngal thei don box si lo chuan hetia ikyang om hi ka du zo ka ni ti in ka changa kapu chu anui suka Iraq ram siam cigarette fop khulwa chung chuan barmarama tang ho si paiten doctor an mamo awangin keipo Lieutenant Colonel ring kai ngal turin order ka hmu a ka hruai zel don chi ania i she lawang tiro ati a kei chuan kapu inung ka zui zel thei don chuan khoi ram po ni se ka she hleinem Africa ram luma po ni se kan pahnia kan kal don phot chuan poi ka ti lo ti in ka changa kapu chulung oi mel tak hian a bonghut muta a cigarette bung chu pain adanga tan kai le ngal zaya chuta kalome barmaram kan thlen huna battalion ka command huna bel ka pe ang che min ti a ke chuan
kapu bel min pek te chuan inung ka zui thei to nang kan om hran ngai do na sin ka ti a ani chuan katan rin om takin hnai thoka English ni se i thiam tokin na po i thiama chu wangin mun ruak thadewa om ve le bel thum ka pengal don che nia chu itana thatur irin oma wanga kalom thu soina ni ro se ama ero chu barmaram chu han thleng chote photila ati a kapu ne na kanin bia ka tanga ani thum ni chuan basra thlona tum twal zau pui maya chuan RAF DCT thlona chuan kan thlok chuak ta duaya Bahrain kan tum phota chuta tang chuan Karachi a kan tum le a Basra kan thlo chwa san don chuan 39 Gurkha Rifles a kapu thian then khat Major Richard Russell te Captain Ramzei te Lieutenant H Campbell le Subedar Major Dan Bahadur Thapa le Captain Kishan Singh Yadav ten min thla a thlona kai lona kan lona a chunga kan lu don che chuan kapu nen hoi kir le akut vain bye 39 Gurkha Rifles ti in kanin vailiam ta ani thlo theina aka thlo voi khatna ani awangin kanuam ti na ain ka hlauna chuan min hne zoka kan hnuai Persian Gulf tui puiteng sol champut maile Arabian Sea tui finrat in pha champo mai te chuan min rap leka Karachi a zan hi kan riaka ni khat kan chama ni chu sipai res ke ma kan khosa a kapu chu officer club a khosa a ni khat kan cham chung chuan Karachi chu kan fang dun thuaka atuk le chuan Bombay paning kan thlok liam le ta a mizo mel ka mu lo na rei to ema wangin Bombay ya chuan mizo mu phet tumin ka mit ka lena ma se mizo an om vele velo po ka hre lo ti chuan Bombay atangin puna lama IAMC mun pui lama kan pu tu bok chuan relin kan kal le ta a puna a chuan IAMC bok zol sei khwa ka mu a tin WACI mizo nula mel thazet mai ro sangi ka mu boka mizo nula le tlangwal ngei ka mu le ta chu ka tho huai maya puna tang phei chuan casual leave tala chwa thei ka in be se awangin ka hlimril ru hle a kapula chuan katana thatur konga ngai to azel don ti karina wangin ka thala amuang na ro ti chuan laknau paning kapu nen RAF thlona C47A sin kan thlok chhole ta a laknau watanga kan veng pan thei ka in be se na samaya ma se kapu chuan tuna I hon lai lokhi a thalawang Burma a chodun photila hunrem chang ma sabera bel ka pe photang chia belikai vele I chol thei dan tur ka zon sak zo kang che tuna zong ma ni lalna battalion ani lo hi ti in min shil le ta si ti chuan lung simang lo tak chungin lakna watang chuan barmaram pan turin RAF thlona bok B52 bomberin kan phar chuak le ta duaya Kolkata a kan tum zoka ma serei chol lovin Bay of Bengal tui pui chunga kho chakral thung tong tur chuan kan phar chhole ta duaya